Ole min lo ngai thatu len zawai in chibai karon buk le chewa in lo dam that ngei ka be seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hla le ma sa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak so lama ngai nom kan ti zong ani le ni lo te kan lo soi le don ni o local ro in thlung ma ta che enge moni le in thlung ei ti nge moni enge omzia kan pui tailam an thok bang ron ho chu tungai ron hruai ka hrelo ke ro chu tv ka ena World Cup zan lama live ken pelo wangin atuk lama kalau en le lai tak ani a ti chuan kan pui chu hei ka thiannu karon hruai nia khai a ani chu khoilam thiannu nge ti in kalau chi bai wata a chan chu kan nei bor vela chu a thiannu chu ka mu ve tlat lo wang ani ti chuan kan pui chu kan kholama me nia ka childhood friend te jinga mini hi ma se kan kho tang nen pem to a chu wang ka in nei hun lai khan an nan boila to ka aron kalve theilawa ma se hei helaya aizola kanin fu lo maya anna lama har satna to lai takalo ni box inen kaina ron cheng ve ri mai ro nadang i mule ma chu ti in karon hroi hong ani hi adu lawa an chung te pana tum ta ta hei karon kai lui tong ani hi ti in kan pui chuan a thianu chan chin chu a soi ngal mola a thianu chu melpo a chelo angreng khop mai ti chuan kan pui chuan ti khan lo thula kan va in thlakanga chuan irum tura ka hruai don chania adi khan lo thu adam ve phot te tin kan rum lama chuan kan upui ero chu in thlak tur chuan a kalta kai himal Sawmzual kani a kan upui ve thung hi ram sang ani a te chuan kan upui kalta no a chuan ending e thiannu engtika ko don chele ni etero innu khan ka minga soidon mo ka te ka lo ngai chang renga a soi me lawa la ruat pui kania ruat pui minti mai don nia chulai ka rengo ta po chuan amezia tur ang engemaw za chu kaman thiam ngal mai in ka hria mei che smart tak le fel fai tak enge ni mani invong tak ang lampang ai chuan thlema mei chia ler ve de ulek lampang ani mel ka ti a adik ber angem ero chu ka re thiam chia lawa hunin alaron hril selang chu kela ton zau le ke korbu ne ka lo thu ve mai box sia ka lo om ve mai box sia ani kan pui line tu tiangin medang ron hruai don ti ka hre box si lo ti chuan chu te tv ka en lai chuan chu kan pui thian no ruat pui chuan min en deuh do rangin ka hria ma se malam kan hoi chuan a hoi son vele zel boka engpo ni ro se film khurvia wangai don ni hi ka tiril ru a te chuan a kena chuan kan pui chu noi var ru matanga ron chuakin samaron ton thamol mola karo rp irum tura ka chua yang che ma se room len le nuam tak chuni don an nei lo ndia o kan bi khol room ania bei sei sang ngai tu sang lu tuk lo la tin kan pui chuna thiannu chu hruaya te chon room lama chun in Nupui ta chu ti lai kara chon ke ro chu kan room lama lutin ke korpa ngai deuh te kan wa have ta boka ti chon nowa chon kan pui chu ron chuak la in erong kan bol ngal thoi ange ril ram to em aron timol mola atam lo thu in ka lo chang kan pui nen hian na kan nei ve a nitin office kalin kan chuak ve a pui nei zai hi kan rel ve thina ma se kan han soi hian pui nei fulo a boi thak thu te engmoi kan hrevele thina chuwang chon nei lo hi kan tileng nge thina chu chon kan pui erong bon lama chu in khela zo ta nuwa chon kan va pheya pui kan soi ma se hei rot pui hi te ngaron thei chon na mu ma chu ti hian lo nga kanga erong te lo bolang erong bol te phei chu a thiam lu tuk kai ain a thiam jok chu me siam te po kan pui chu na ti zata ngoi te ka lut tur siam tur hi chon nang tluk hi an om don e monile ti in kan pui chu an fiamin anung lama tang chun ko nga chun ko in kan dek ve deuh fiam ve la tu ti lai tak chun thiannu chu arum lama tang arun chukin aron ti a kani po chu kan lai ve deuh karon ti boy chawem ti in chaukalama chun ron kal thuaya kan no chuan ti boy love local ro erong i bol thiam je te he kalo hril fak meka chuwangin i erong bol thiam te po kan pa bula hen han so ve la thang za in so enge kan siamang o mi khwal ro pui chief guest kan nei box hi a kan pui chu ti a ke ro chu sitting room lama tv en tur chuan ka kal le ta ya ke hi nia mi biang biak thiam vak lo kan hi a thianu po chu han biak dan vak tur chu ka hrelo kamel hriat ani ve box hi lawa ka hre ve ngai box hi lo nen te chuan akina chuan pani chuan erong bol zia an ti bora achang le an nuya an hlim dun khop mai no pan lai te le tun ma hun thil te an soi dun ani karing te chuan akina chuan zanri e lo huna nipon erong te bol zovin zanri e tur chuan kan han in bo seya te chuan zanri kan han e tran chu
cho mẹ xiêm vel chu kan nu kut chuak na lote an lo ni lama wang chon ke po chon kan fak ve a khai a rot pui chu I thiannu sei ang cheni hi cho mẹ xiêm thiam mel khop mai a jeng te chu kan nu hi siam dan te po izir tir ve nge nge nga don ni helai kan bulai om chungin ti in kan fiam in kan fak moi ve a to ta kan pui chon chu ka siam ai chon rot pui siam chu tui iti fe jok ti na ni mo ti ni po chon min lo fiam ve a ka se lo le tui jok deuh mai thei ti chon ma rot pui chon nui deuh var var a om sa nei deuh taka miron en chung chon oi om lo mai a mani nu pui de siam te chu a tu ka ma hian tu pa ka ma hian tu siam dang ma hian atluk don lo mani nu pui de siam te chu alo ti ve a ti chuan zan ria kan han eya kan choi lai de chuan engem ma deuh chuan engeni om sa nei deuh chuan me mel zau reng maya ka ngai a thalovin aka oman tinuam lo ang reng khop mai maro chu ama atong du a kan pui tan po chulai kan ne na ron om ve chu a khwar ne ma de po a thavia wangle ke mi tong tam lo ka lo ni box in en kan pui han ti lumlam biak lumlam dam la biak lumlam dan la hi ka thiam vak box si lo ne ti chuan zan ria te kan ei khama kan choi na te han pani chuan ti bor chung chuan han ti fel vele zung zunga kan pui po chet vele engkim mai chu thian dur om ve chuan nuam ati mel khop mai a phekhang phakai a phekhai te po a zan pha vel vekin ria chuan a ken dewa chuan kan pui chuan zol chun chola kangaya khan rp nen khan lo om ro rp lo be bor ro tonga changa sevak lawa a tong thadu lo chei du le lo kukanga I du le zaka te lo dek sakanga lo biak tong tum ro lo in kom ro di khan lo in kom nel ve ro na po hi tong ve bor thin ro thian te a tu te mai poiron kal se ke man ka biak lo hi jan kan chung te po hi ni tho biak a chang hi lo mo a boi thla lu tuk an biak le rul tok lek lekhen changa ten ka chung chang chu kan pui chon a thian nu bula chun sei ngal mola te chon rum lama valutin relo te chon in siam pe ron chuaka karai don lo sulai son thil office lampang thila min hudu lo kan oma kan vakal lo ka nge ke mangai dana chuna thian nu rot pui chu hroi ve mai om kalo tel ru a maro chu personal thil deuh lek midang tel ve lo na chi te po ani mai theia ti in ke po chon ka thathiam le ta thuaya ti chon kan nu chu nuwa chon a rot pui chon ka thian nu chu van nei khop mai pasal anei fel box si che a pasal mel thatak mai dong zu mai anei che a kan no pan lai khan kan dream kan tu thu sami kan soi thina kan du thu sam kan soi ang kha hai ke chu tun thlengin kala tong ve lo chu ni a ma se ani chuan alo tong to big che a awan nei khop mai nu pahlim tak in ni nge ka pe se ya ze tur po in ka du sak cheu ani rot pui chuan ati a ne kani nu pa hi kani nei na harei ve ang reng to a tharuk ve chu kani nei ve to ma se naw kan nu hin la pai dawa chu po kai mani du thu wang chau jok ani ke ma jok hi ka wan nei ne ai thian nu he fel khop mai a tin a soyang deuh khan ke hi me tong tur shelo mi soi tur shelo lu tuk mai hi kani a thian te ke mani ke ma chung te nge po hi run kal se biak vak ngai nei ka shelo wa soi tur hi ka shelo wa ma jok hin lo be zung zunga nu pa tur om tak po kan ni ani ang mi fel tak nu puya kan ei thei hi ke ma jok ke wan nei ka in te thina sin ka chung te po hian I van nei lol ngot mai ti ang nu pui mai che fel lu tuk I tong hi chu I phu lol lo ve ti te hian ka zin ka ule naw ho te hian mi hian fiam bong jok thina sin kan ti ve a ruat pui chuan mi fel tak ve in ya khonu samsui khonu rem ruat dik takani nia ka thiani po hi no pan lai changa ka hriat ania a fel khop mai in chung kura thingtlanga kan kho saklai po in fel takani soisel na tur hi omlo mi fel mi tha in lo in tong ni hi pathian zara dam ten kan omanga ke pon kala ton ve ngai ka be sei ui kan thu dang lai chon alum do ka thom noi ka va phel then te ang ai zol chu lum riu mai ti chon chan po ka chan ma chon arum lama chuna kala thom no chu va phel then ta ron in ha sexy chok ang reng khop mai kan nu om box si lo ne I han om dan mai chu te po ke po chon ka tir ru deu man ke chon khoila ma nge nai tho thin renga kan ti a rot pui chon ke chu phai lama na ka thok thina Uttarakhand state lama hian ka thok na sa mun vote lampang hian kan om na sa mun lum hi ke chu ka te theilawa chu wanglom aizol po hi alum ka te na hanzon han ngai vente kan tum ania ma se ka shelo kan om zel photela ka om thei angemo tiang lum she om ka ti veu don ni chun Uttarakhand lama te po kirle sai te po karel du sok mai thei ani le
soi har sa te ni lem lo chon eng lampang department angai thoreng na lampang nge le kan ti a ruat pui chun a hotel lama hian kai chuka thoka receptionist in ka om thina tunlai takhi kan hotel lama boina le har satna kan tok de ule ka chowang chon tiang hian karon honga chingtlang lama ka ho mai thona mani ka tiama se ai zo la hian na zong vele photela ka ti dewa thutlukna ka siama bazar in nu den kha kan in hu fu lol maya ani min lama khan o ka ti vo in lama khan chu tiang vel chu ni e ka in thla rung khop maya in nu pa chawani in om ati boxia chu tianga nu pa chawa om te chu karon ti boi mai mai ang cheu in maina pier ke turte karon ti boi mai mai ang ka ti po in thianin angai lo mundanga kalangai lo atia min pot lui tlat mai sia adik tak chon in thla rung ru de unia o kalau kal ti in anui har hara anui vel pot chu azei mel har khop mai phaila ma na thok thangte ni boka experience hatak tak te portion nguna alo nei tuizu viau mai thei bok ti chon kan nu porei lo te chon ron ho vela in kan nu ron ho nu rei vak lawa chon mutzai kan rela kan nu chon rot pui bola chon te khai du le tv khai du chen en la kan chu zana he kan mu ma thina ti khai du hun hunai mu ve mai don nia to ta rot pui chon zan ka mun na ka son thut la hi mu thil thei lo hi ka ching ro pe ka engpon ese nia tv kan en ri photanga nakina mu thil chang ul de wing ka tum le ngai don ani ati a pa de chon nui ha kha ka kani no pai ro chu kan rum lama chon kan lo juita kan mut no rei vak lawa chon kan pui chuan karon holai khang te kha tiang thom no kha lo ha ka a ka je topic nang alum ka te mai kan va in phel thol tenga te ru ma va lo ta va in phel thola tiang khana ron chuak le a kan pui chuan film khurveu te po ngai mai the ni o I mu tai cha kin lo in phel sexy de te po ni mai theya kanui ha ka khaya ka mu tai cha kin engang poi in phel sexy ma sela ka mu tai kherdo nem ni ta kan pui chuan khatin tingot so mi pa hi chu atira chon tiang kha in tia are hi chon lo jai phi viau phei chon in mu tai le mai thin eng po ni se nia I film khur kan film khur tlan ngai don ni ka thian hi nia no pan lai tanga in sia no pan deu lai in sia kha kan ni om ho kha kan ni a puitlin tak no hi chon tiang hi kan in top nge ni in she tho mai la in be tho mai la kan om ho ngai to lawa mi zia tak te tinge kho sak ti tak te kha in sia chuin na om lawa cho wang chon film khor tlok chu om don lawa nia kan pui chu na ti a lungai re su tu to na ma hian nang ka mangai na chahi apple he don lo ti in kan pui chu ka ko a chala chon ka fop zawa chu ta kan pui chon chala foringot khamo khata che khani tu tok do nem ni a ta ka ngoi te hei kan thu tiam kha a thleng to ne kum chan ve aliam to no te siam lam pang za hi kan rel ve to do nem mi ni ang tuna chon nau pai tur pon ke ma po ka fit thatok veu to in ka ria kan no chuan te a poi reng hlei ne nang mai in fit thata nang mai in pe phot te chon ke po chuan kan ti ve te chuan a rei lo te a chuan kan poi nen chuan morantik chawin te chuan an ha in mel tuizu chawa han in tem thuin hoi chawin kan tukur zai rel ta tukur zai kan rel chhauta chutia tukur thanem ngai takmaya kan ti lai mek chuan kan pui phone chu ron ri a te chun kan pui chuan ngoi ro te in phone chun pick up chu thian nu chu lo ni in chu ta a thian nu rot pui chuan oi thian nu kamu hil thei lo reng amak lu tuk eng tin mon hian ka om ka hlau deuh tlat ni chu nang nen mu hil to em karon ti buai che em ta kan pui chuan alam hil che la ve hei kan ti a chu ta rot pui chuan kan pui chuan phone chu loudspeaker da wangin ka sheve vek tho rot pui chuan oi in ruma khan chuata mun da karon sema karon mu ve mai don ka hlau deuh tlat ania zan in na chu zan khana ni boxia min lo tha thiam sham te u aron ti a kan pui chuan oi van boi thak tak engenu la pumpa puitling than kin vek to si chu tianga mani pomungam lo enge omzia engma kan ruma hlau tur om lo bible te kha om kha khai ruma khan bible kha cherla tong trai la hu mai te a holu tu kenela kan lak lo box si chu ta ro pui chuan thian nu tha thiam te zan in chau zan danga chona kan topic lawang zan in chu keima hi kom thiam lo ka lai tlat ram hoi min dek donin ka ria chu ta kan pui chuan on boi thak tak ngoro kan han ti zo photange chon karon thil don chania loin bo sai loin ring ro kan pui chuan a ti a te chuan rei lo te a chuan ke ni po chu kan ti tur te kan zo ta a te chuan kan pui chuan a thian nu chu a ko ta te chuan kan khum bula chuan chuata chuan mutna an thian dong chuan an siama ani po chu amu ve taran mai I chuan mutzai kan rel chho ve le ta a
chu tia kan mu tui taka ke po ka mu hi lai chu ka mu hil tui lai chu engin min ti boi tlat maya ka har hlul mai chu tia ka mu hil tui lai ka har chu ka mu na sir lama chuan rot pui chu a ong pha po to lawa chu na lo mu thei maya makati khop mai ka mu thil tui lai khan ani hian min lo dap em mini ang ti te ka ngai tu mai maya chu kha wang khan em ni ka harang kan har tak nu khan engma ke ro chun ka hrezui ta bok si lo ba ka tenga a ong pha po lo laya amu thei mai chu makati khop maya te chuan ama chu kai ma chuan rot pui kha I ong phan lo lai ron mu te ani angat nge a e khai a nang hi I thiannu ang mai zana I manga cheve de thian mi ami ka te chu rot pui chuan oi I sei dik chia mi mang chia hi kania mang chili ani kan hi ka tinge mo heng lai te ka lo oi ka va han ngei tak oi ka in ngei lu tuk kai ma hi ka in ngei lua ti in amut na lama chu thau thui a ong pha na lama chu in son vele ta a ti chuan mu chhuak lu tuk lak lo box si nen kai po chu mu thil le zai rel mai chu kan tuma ma se jun chhuak in ron ti buaya kan puila chu amutui em mai chu tia jun chhuak in ron ti boi ta ka chuan kan ruma washroom lama chuan kan luta kan va zunga ka chole chu kong ka pon lama chon rot pui chu loading zu mai ka phu deuh zuk nge a chu ta rot pui chuan oi ipoka jun cholo tu ke jun chua ke soita hang ka jun ron chuak ve ka login ha sexy ang reng box si ti chuan thate te chun ka pela ni po chu washroom lama chun luta ke po chu kan nu bula chun ka ve in thol vele ta ma se kan mu chu mu hil zai re le mai kan tuma ka har deuh tlat mai te chun kan nu kwa jong chuan rot pui ron mul le thleng chon ke po kamu a ma se na kin dewa chuan rot pui chuan kan nu lama chuan zoite te hemi ron hiat mi ron kheu de mai kan nu na hiat ka lau box si engeni ta ti in ni kan va hoile chu rot pui chuan chong lo tur chuan zai zerin tong su beng ching su min lo ti a adu do a ati danglam thei adu do a koi pen thei tura keima a thiannu pasal chu min ngai te po anima na le ti chuan ka thowa towel ka venga towel veng chung chuan sitting room lama ka chu ka rot pui chu kongka ka chu to na chun ka hui sawa ti chuan sitting room ma thu thlenga chuan ka lo thu ti chuan rot pui po chu ron chuak zui ngai ve ngal mai in ka bul ron thleng chia chu ka reng ani min en dana khan engkim kha idu ve ti hi ka hria ani rot pui chuan ron ti a zalo za chuan kanui toi tak mai enge ni rot pui khatianga chu tianga I lo rin reng theina chan chu engwang chuan mo engtinge ka en che a en te ka hilang che I thiannu pasal ka ni a kanu puin a khongai wang che in adu sak wang che in helaya kan ina ron cheng ve ro ti in aron hruai che a aring tok em che a chu tiang bokin ke pon thatakin ka lo dong song che a ke pon ka ring tok em che chu tiang chuan ke ni nu pa in du sak che in kan rin tok em che kara nang chu he tiang hen kan nu pa kar ti chet poi ti mi alovin ril ru ten ril ru tuizu lu tuk hi eng tiang ron pulut thei nge ini le en te ruat pui I ngai dan ang ka kai dan ani me ani mi alo ne o ka hilang che I thiannu nen in kar hi a chiat I lo ani lo chuan heting hen zui to lawang che chuan ka hilang che eng ti kong ma in ke hian ka khot sak pui don lo che min be se in eng anga tuizu na sa po in min mel vel ma la I lo tling chuan lawang ka hilang che kan pui hi mangai taka ka nei ani a ani pon mangai takin min nei bok chuan tun thlengin naute I thiannu hen la pai lawa naw pai theilawa te lo ngai the niange naw pai hi kan la du lo wang mai kan la in sum mai ni hi tuna chuan ani po in naw pai turin ka in pe at to a naw pai lampang ngazai rel ve toila ngai to ve toila te po ati chu tiang vel chu kan bo ro ka ni lai kar he tiang zong hen nang hi ron cheng ti hi ka ring ngai lo ka ring phak reng lo wasin I thiannu hen hria ni vai chuna rang in atang hian a chua tir ngal du don che ne o chu wang tiang ril ru hi ka chunga hian pu to mi asu tuna po karin tok reng ani idu karing reng ani te ron ti chuak vela eng ma khatia zong khan ke chon ke en lo che nangma min en dan dik lo wangin le iril ru ten om le bol lo wang khan milang te ru ten om le bol lo po ve tura min ngai veringut ani kha iril ru kha ka pureng reng lo ti hi lo thedon nia chuan li imut bu so vatluk chuak la I bon la ma hen mu chuak to ro tuna chuni hlo na re to in ka hria I hlo wang pon la wa thil dang I be se wang ani kha khati ve ta sek mai chu ta ruat pui chuan min ngai dam sham ro zual kati to lawang khatiang zong khan ke en to lawang che ma se hlau kha chu e ka hlau tak alom theini se ikianga khan mut kha ka chak lutuka chupo khatiang zong ati sa ang zong le a isoi ang enge zutui etiami khatiang
khatiang song kha chon chu te ka em shan mi lo che ma se ka hlau ve a chu wang ania ibula khana thlamon pui a thlamon om do ne ti khak ngai to wang mai lom khatiang la ma kha chon hlau thong du su kai to mi lo wang ma se zan in chu in ruma min mutir le sham ro chu te ta ka chuan kan rum lama chun motor chuan kan lot le ta a ti chuan ke po ka mu in ani po mu ve le ta chutang chuan engma a thleng zui le khati angkha a om to lem lova ti chuan tu kho lo wara zinga chuan kanupui chuan road pui bula chuan nangwa bazar ta che i bazar te po I chome le te po kan e khat e mai wa ka bazar a wakal la chuang lo boka e chak zo zong I tu so zong wa le ro thi in kanupui chuan poisa a pe a ti chuan road pui bazar tura chu lan chuan kanupui chuan han soi te le chiang takin soi te le phone in ka record video in ka record don hial nge ami engmodi zana khan engtin mo sitting room a khan in pani khan engwanga wa chuak dun nge in ni e ka hilang che ron en thla ai ron thli thlai zui ti vel cheu kha e khatiang zong khan ka ngai to lo ma se engwanga chuang nge in ni te ro chu soifia enge ni adik tak soi lo malamo ka the thiam vek he tiang zong hen ka then du khai lo enang te ka ring lawa sin kanupui chuna ti tamai makavan te tak em tui takin kanupui khamu hela kai chun ka ngaya ma se alo mu hil mi alo ani mel ngoi te chu tiang eng ma om lo e ne zana khan ka ti chia chu kanupui chuan ka maya chuan min beng ta thor mai ngoi chip chamro a engtin chuan nge in soifia chui la tum ram rama ni zana khan ngai po hi ka ngai tu pe lo engting e ka ti don he ka thian hui rang in ka chu tir don nge I lo ten om khop mai ka ring tok ve em che tiang zong he ka thian nu hi lo enang te hi ka ring ngai lo sin ente ka tiang zong hang ka en lo ingai ang kha thila thleng mi lo ne o ani le ka ngai ang thila thlen lo chun ingai ang mi thlenga ngoi te rs thil sha thiam lo ni engma kha ti ang thil kha thleng lo ka hril don che ka soyang ngai thro ka soi don lo ka ngai tha pe mi lo ti khan bazaron ho sele e rong e tur le e tur bol ula ti chuan in panin lo e ang cheu ke chu kan in lama ka kal don ti in kanupui chu ruma chun lu ta a in siam hal mol mai NTRS khat chu ti ang thila om lo I thian nu khan ni zana khan sei to su ka tian lo mi I thian nu khan ni zana khan ti nom ne po kha ngai lo ka thian nu kha dem du su ani chu hlawa kan ruma ron muwa ma se sitting room lama chu pui tu kha chu nang ma ini chiang takin ka hria ani le nge kan ti min ron enem min ron ngai thai min ron mu em engwai ka ron enanga engwai ka ron ngai thla kang cheu ka pasalin ka thian nu ka mi khol nu du sak takin ka lo thlenga ka pasal ka ring to ka thian nu po ka ring to ma se tu tiang ka thian nu chu ka pasalin a chu pui ru de a enga chuan nge ke chuan ka en thlak zuyenga enga chuan nge ke chuan ka ngai thlak zuyenga chu tiang em a chip tura chuan min ngai du su o chu vain ka seyang chuan in pani in e rong lo bol ulan e tur ti chuan e dun ula hlim takin om ula chu ni mai ka thian nu chu ka lo kianang ka kian thelom ke ai thang zo ka ni phot te chuan ka kian theilu tuk ti ang me chei ka ni velo ke chu midang ne na in ti boy ti vel in chu boy ti vel ha ka du ve reng lo ti tak e ma te chon e lo nu thloi le ta po nei la tu na naw po ka la pai bik lawa mi pa mai te chu te ka hu phur reng lo tum tok leng hi e an ka vai bik don lo ti ka ra cheng lu tuk chu wangin ke ai thang phot chon ti khain pahin om dun ula ke chu ka kiang mai ange ti chuan kan lo in chei boy ve lai tak chuan a thian nu road pui bazar po chu lo ho ve le in oi cho me le tu rawang do ka thiam lo ma se hi ka du tu kai cha jong karon le ringot aron phul lut luai mai ke ni la rum lama kan lo in ti boy ti chuan kan chuaka kan upui chuan ram sang e chuan ti khan e rong lo bol ula cho me lo e san ru o kan nu te in lama ka wa kal lo ka nge kal su ka te ni lo mi chu ta ram sang e chuan mit mai am ron signalin kal lui chu tum chu abana chun ka vadom beta engma thleng lo rot pui e thian nu he ni sana khan nan en ka in kara thil engma thleng anga ya han soi fe te nang ma zo ke ti chun rot pui chun engma a thlen lo thu chu thian nu bola po chun an soi ve a ti chun rot pui chun a ter got mai chun ke ma hi lai hen ron om chi ka lo ni hi ina he ron mi khol chi ka lo ni hi ngoro ke ma hi tu kan jing la hen ka chuak jok mai nge thian nu ka ti pal lu tuk inu pain kar ti boy hi ka du mi alawa inu pakara boy ai chun ke ma zo ki inter film tur po ka ni boka ka inter film bokang ati a ti chuan ram sang e po chu a in beng dai ve theita ti chuan e rong te an bola tuk chuan te kan han eya kan nu pa in na thukin kan chuak ve le a ru ro nuam lo du ang reng khop mai tlaina ma hen ke ma hi ho ma zo ka hen ka tang thina chumi tlai ka ho chu road puin e rong lo bola chuat te lo nota
lo chiat na sat mel khop mai ma se thum no hinga tinge sexy deuh kher hi in bel thin kamit lak hi chu atum te hi chu kare chiang khop mai ma se eng ang point kamit hi lak tum ma se la atona hian josefa tlat don hi ani ringot mai ni ti chuan ruma kaluta ka in thlak vel lai tak tur oma chuan rot pui chu kan ruma chuan kong khar po kik lo chuan ron lutin ui ka ti palut tuk zual thingpui du em thingpui ka lo lum diam to nia o aron tia ke la lo in thlak underpen nen lo om lai takani a lo thiro pol lama khan karon indonesia ka ti ve maya a che dan hi ngai omin a mak sak thin ang reng khop mai ti chuan tlai lama kan nu po lo ho vele in tiang chuan pangai tak chuan kan hring nun chu kan han mang chawa a zan thumna chuan in chung lama rot pui chu ngan in chunga ka han thu thoveng lok te ang thifim ka han in chem tir te anga ti a ti chuan thumno su azar seng tur oma chu kan nuin rot pui chho nu dai a chuan han seng mai te kan nu po hian pakhata chuan tianga rot pui na min thla fala a min fin fia hi atum deuh thin ni ber mai hian ka hria a ma se min fin fia tum engang ma se lani emin man chua tur hi anei don lawa man chua turin kai po ka don tlat thek lo tia chuan in chung lama chuan thumna zar seng tur chuan kai po chu ka kalve ta maya to ta chuan rot pui chuan phone lo mangin rot pui chuan tu moni abi a tungai abiak chu ka hrelo ta chuan ka no pan lai ka thian nu ni ka ngei lut tu ka e sik top pasal mel thadeu mai lo ne ya an khosat thei mel ro pui sian nu pa chuan om sia ka thik lut tuk an pa hi khosak pui ka tuma ma se ka la lo tling lo ka lut ka la tum don chau ka lo tling don lut tuk lo ngai reng ro ka lo tling huna chuan mo ka ron hril nge yang che ka thian nu he e ka thik tlat kan no pan lai ka dream anga khan ni chu kan dream anga khan om to a keila kala om ve der si lo an pala chumo mel thabok si pian thabok si fel box si pa ngoi choi nung chang tha em mai ni a oi iza thal to ka che dan then khat nu iza thlak hi nakin na kala ron report in kala ron hril le don chenia rot pui chuan ti in phone a biak bula chuan a report a soita zut mai makavan de tak em ti chuan nakin dewa chuan zaira datin ka chho thale a ti chuan in suk chu ka han seng ta a tatang chuan rot pui kianga chuan film khul le zol angai zia chu kai po chuan hre thiamin chu ti rol ero chuan amit mu a ama ngeni run lui zonga kanu pui Tuizu dewa han mel emo han chai vel emo chu ka chak thar ta tlat mai ka thian nu kan pui na ring tok em a kei point ka ring tok em lai chu tiang ril ro chhelu tu kan nu pa chunga a pu du chu ka thina khei kher mai tiang chuan in noi lama chun ka sukthla kan pui bula po chuan chu tianga phone man chung chang vel chu ka hril du chuang lawa ma se ka om danin enge ni ama ina min thik zual du theidan tur ang zong mul mai chuan amin mu chuan om chu ka chak ta tlat mai te chu na mu lain kan pui ki chen lama boi te chu anung lama tang ten kan va pom vela a chang le ngong ate kan chuk sak vela chang le pom kanga kan vir pui vela an chai vela langa pau chu min en ngam lo ma se ruk te chu min enin min thik alo thik vi awang te chu a hria thiam thei vek mai chu tak chu kaila in ka tu thu sam ani box si ti chuan ni khat chu office bank ho to tlai lama ru aron sur che maya ta chuan kan pui min ron phone hei ka pa te in lama chu me ron lam koi ron te ka kala ro la chu ron sur hem box seng tinge niang te na ron ho thelo thu chu ron soi e te khan lo hak mai ro ahan ve le ron honga ni mai lom lungai ma ta che e ka ti chu te kan pui ron ho tlai ni chu rot pui chuan chance kai ma ni na chance nei dan tur kong chu dable in zei chu chhuwa chhole ta velin engtin chuan lo tlin tum thei ang ber chuan khosa chhole ta vela ka ngai ta nei ta lo ama po in khatianga ne wa ka no pui min rin hel pha in ka no pui ril runa lutuk phei chu ni lo ma se thin urin ril ro na hodu hial khopini ka lo siam to thil engma thleng lo ma se khatianga min rin hel na wa rengot po khan ama rot pui hi kai chuan ka huat pha to ni achan chu ka no puinen kanin kara hian tu man tlak je phika tu lawa nupa in nei to te kara mi tlak zep ching ang hi mi pa po ni se mei chia po ni se ka huat zong tak mai ani then le rual te ule nau te kara ti ang te po hi thleng ve in nupa in then ta te an fa te fa sha pha ta te tiang hi an om ve nual awang te hian ka ho ema nupui pasala in siam to hi chuan 100% za azain rin om sak bura akati ha kai chu ka du dan ani ve thung chu wang chuan arot pui hi ka hotak seta chu tiangin kan pui bula ho tir to mero ho tir mayang han ti ngot la kha achi box si lo ama in
ka honga nge ati te ani lo chuan ti chuan chu min he chuan rot pui chuan arung lama chuan local te lo sia khi achunga mi khi englo khi puan sin tur khi lak bel ka tu lak thlak ka tu hi min lo ban sak lok te ati a ti chuan arum lama chuan kan inzui lu ta ti chuan puan sin tur chu ka han ban saka almera chunga mi chu hun rei po ngani lo chu ti lai kar ta kher mai chuan kan puila chu lo hole chi a te chuan rot pui ru ma tang chuan kan pani chuan kan chuak dun le chi mai box si kan pui chu min menga chuan lom lo ti chu kai po chuan khara thiam hal mai ma se ang tinge ka in sei fia le ta khang le ti chuan zan ria po a e po kan ei tlai pha deuh nge a chumi zan chuan mutna lama kan pui nen chuan chumi chung changa chuan kan in hial ve le ta a ma se kan pui bula chuan chumi chung chuan chumi zan chuan kan pui ro chu lung oi hlei theilawa ma se chu tianga kan in kar a boi reng na tur ani ai chuan a thiannu chu chhuatir mai tur chuan ka ti a han chhuatir mai la chu ani la in a hre ve tum rang deuh box si nen ti chuan tlai khat chu enang che i en vek don ne ka ti a thiannu che dan chu a thiannu ai ma chuan keima zok chu min ring hlel zel mai box si a ti chuan video camera phone pakhat kan phone pakhat chu kan set ta kan kamru ta a ti chuan kan pui motor chuan engki mai chu ka englo vel ta a ti chuan office atai ka bang ma le tange ya ta chuan a thiannu ruat pui chu ni danga min lo ti ang thawin min lo ti le huwa ma chung zong chu video chuan en record ta feka chung chu kan pui chuan hota nu a chuan engkim ani po chuan a thiam ve ta a ti chu to pa chuan ama chuan keima ni lovin a thiannu thiam lo zok ani ti sheta a pom thiam ta a ti chuan a thiannu chu chuak mai turin atita ma se a thiannu ero chu chu tianga chuak turan ti ta ka chuan a thiannu chu thenrim zo ka chuna tang ta thlat mai ka du lo chung in na min hruaya adik tak chuan i pasal test i du na a ler nge ler lo midang nangma la ka hinarin ngerin lo ti vel i lo test du wang vel mai ni nang hian man ro mai lo mang mai ni hi tun nu a chuan thian ang pon min en to song cha kai pon ka en zui to lawang che nanga pasal he tiang hi enga tan mai ka hi ka tilove ati ta hrep maya avhan mang an thak tak em ti chuan kan pui chuan eng poni se nang ma min thlir dan le min ngai dan kha chu min ngai dan min thlir dan ni se ke chuan tiang zong in ka en ve don chuang lo che ka thiai in reng thawang eng poni se tiang zong hian ni eka pasal chung aril roi lo pu apoi ka ti eka pasal zok te ka lo ring hlela he tiang zong he chuan khongai takin om to lo sha mang che ti in tong kam tha takin kan pui chuan a besela le lam khong zong a chuan kan pui po pui tling ka tin a fel ka ti khop mai ti chuan rot pui po kan atang chuan lo chamin a chuak ta meng Tuizu in thang han kam te ma sela rot pui chu thang kam a chuan min ok ta lo eng tiang rei po kan hena chun kho sign omin eng ang po ya thang kam a chuan min o tum ma sela in o tir kha ka tum lo hrim dik tak chon tiang hi ka huat so tak mai ani mi pa nupui nei to nuarin omlo te meichia pasal nei to nuarin omlo tlat mani kopui te khop kham lo tlat ang chi mi hring hi ka ten zong tak le ka huat so tak mai an ni mani kopui te rin om tura be sei tlat ma se mani po rin om thei chuang se lo ang chi te tiang mi hring ten tam em kan Christian nen po hian a in moi lo chowangin kan nupui kan pasal te la ka hian rin om hi kan mo phur le kan ti tur ani ti hi mitin te hian kan hria thar non on mai hi awahan poimo tak em adik tak chon mi patam tak ni seng chon rot pui la ka khan an che sol ngai yang a mela tha a pumroa anala a piante a tha ema ma se ke ro pathian zara che sol lovin ka om thei lo mai engdang wang na lovin kan nupui ka mangai em wang ani ole khati zong kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta nupa pomlai nei zong te mani kopui te mani pomlai te chunga laka rin om theu turin karon cha du cheuni inrin om lo san na hian engkim ati chethin thinlung ati ke soma chungko ati ke soma in lai chin na ati ke som thina chowang chuan kha film khur ngai em ani chowang lo rin om lo thin te kan lo om ani point tu na tang chun he story tang hian lo rin om vek to turin in zawain karon cha du cheuni story dang ne ron comeback le thoi ka lo tum don ni in zawai hun man nuam vek ule atun tum chutle mai na ron toy ta dewain lo hre thiam sham don ni